le ka thon thu chiar lawngai thatu te ama sain chibai le ve kule tun tu ma chuan fairy tales lampang ni lovin Chinese thon thu ngai nom le zirtir na nei thatak mai kalau soi ve le thung do na ni man lai hian China rama thingtang khoti takte maya chuan nu pakhat pizawi tiang kau hi a oma pizawi chu nure theile khosak har sadak mai ne ma se anundana chuan aphun noin alung oi lo ngai mi alawa ama pu chu rethei em ma se midang te chanpui te anwam ti zong tak mai ni in a theina zona pianga chuan midang te ta na changkai le mi te chanpui tu ni atum tlat thina ni pizawi chu pasal nei lai ni in an khwa changa hlawak lo khopa khata chuan a pasal chu in hlo fa in a oma an nu patan chuan e tur te hlo chua ve tumin a thei to kin na te a thok ve thina ni ni khat chu pizawi chuan a pasal hne na chang chuan le khathon hi adong ta a chu le khathon adon chu a pasal hne na changena ni ti a han shat ve le chuan pizawi chuan phur min in chunga chuan alu pui ta ngala in chunga lu ve le chuan le khathon chu hongin a han chiar ta ngala chu le kha chuan a pasal chuan ni re lo te nuwa alo hon tur thu te anna thona chuan van nei na dongin lo do bola anei thu te alo in ziaka chu le khathon chu a han chiar chuan pizawi chu a phurin a hlim em maya tuna changa ni re lo te a ka pasal ka ngai em chu alo ho ve to don bo ka wa han phurin ka wa han hlim tak em chu mai ba ka chuan e tur po kan nei mang to lo la yin poisa hlo do bol te ala nei le ngal tuna chuan ka pasal alo ho huna chuan puar khopin e tur te po ka e ve le the to don ani hi ti in lim takin ama chuan a chung mol mola a pasal nen chuan hunre tak anin mu to lawa wangin a pasal chu angai to a banga annu pathalak intar te chu enin a pasal lo ho hun tur chu a ngak lel to hle ni khat chu a pasal lo ho hun tur chu a nai to wangin pizawi chu a thei to pin alo in buat sai ve a pasal lo ho huna annu pa anei dun turin an huana thlaira te chu lo tumin pona chuan basket kha chungin han kal chuaka ma se chuta chuan a be se lo em mai in thlaira lo a han tum te chu an lo min to awang chuan an vai chuan an lo troi chevek to mai hi alo ni chu chuan pizawi chu a chongin a hril hai hle maya engtin nge hetiang hi ni thei hetiang ani chi chuan ka pasal lo ho huna pu atan e tur engma lo siam sak tur ka nei don lawani hi tin lungai takin ain ngai tu an huana theira tlem te lolara chun te chu a chu tan chuan lovin ai ve ta ringot maya ma che chu po chuan ni re tak adai dun si lawa re lo te a chuan chung theira tlem tham tak mai po chu a e zole don tamaya apuar khop e tur tak ngial po anei zo to lawa wang chuan a rela cham tu em maya chu wang chuan a pasal chu angai em mai ba ka chuan a ril cham tu awang chuan alo ho hun tur chu a ngak lel zual to hle ni chumi tu ka chuan puja wa po chu an kholam pan chuan phur takin aron hong ve ta an kho chunga han lu chan te chuan a phurin a hlim to em maya a rilu chuan anu pui angai em mai chu angai tua pa boka kanu pui chuan milau hu huna chuan awa han hlim don te reng em ve o tun chu ma phe chuan poisa tam tham tak mai ka hon ve bok si e tur tu nai jok te kan le ve thenganga kanu pui chuan nuam awa han ti don em ve o ti in lim takin angai tua chu tiang vel ngai tua chung chuan anin lampan chuan phur takin apen sau zela kalkonga kalai chuan nu pakhat
kong sira lungai mel em maya alo chap keu lai hi awa muta a chu nu chu amu to nu ni tlata a hriat awang chuan chiang le chualin a han en ta a mel hriat pili i alo ni ti a hreta a ti chuan a kalpel thei talawa abula chuan vakal phein a hnena chuan pili engwanga hilan hmuna hian nge ni chuan enga tinge lung che takai cha tak mai ti in a han zota pili chu lo hoi chuakin puzaw hnena chuan i englawania puzaw tuna hian puicha engma kanei to chi lawa chu wangin eitur kan nei lo mai ba ka kanin lua man pek tur tak ngial po kan nei zo to lawa chu wang chuan kanin nei tu pa in an in kan lua chui zel phal to lovin ka fanu nen anin atang chuan min hnot chuak ta ni engtin nge ka ti don po ka she to lo ka fanu ril chama a om ka mu hian ka ril ru na in ti ngai na reng ka she lawani ti in lung che takin a soita a chu nu khongai thlak tak mai pili pasal chu puzawati ne na khokhata na thok ho ani a ma che khokhata na thok ho ni ma che puzawa chuan a chanchin engma hriat anei lem lawa ma che puli nupui khongai thlak tak mai mel a hanen chuan alai nat em maya a hnena chuan I pasal ti nen chuan khokhata kan thok ho alum ti in a han soya pili chuan lo en chungin ani tak mu ka pasal chuan lekha te alo thon mial chem ti in alo zot ngal wata puzawa chuan lekha chu min lo thon chia lo na a ma che I pasal chuan a hlo aron thon tak che lum alo ho the ma ta na in nu fa in lo in en kol the na turin poisa tam tham tak mai alo thon chewalom ti pa in ai te chang chuan poisa ipte an da hi aron la chuak ta a chu pili kuta a han pek chuan chople chilin pili mel chu alo dang lam ngal sota a chunga thil mak thleng ta ang mai hian a mel te chu alo engal phet maya a hlim awang chuan mu thein a mel chu alo in thlak dang lam ngal vekani ti chuan pili chuan puzaw hnena chuan tak mu hei hi ka pasalin alo thon che ni tak mu kalom zia hi soidan tu po ka thiam lo zo kani ka wahan lom te lul em ve o tuna chuan ka fanu nen ril chama kan angai to don bik la ve ti in puzaw hnena chuan lom thu a choi mula a fanu ta na e tur le saklan a nga hlel awang chuan man mo takin atlan tangal dur maya puzawa po chuan chuti tak maya pili hlim mel a han mo po chuan ama po chu alo hlim ve veng maya ma che anu puita na poisa engma hon sak tur anei ve to don tak si lawawang chuan a ruk tak chuan alungai ril ru hle bokani ti chuan anu pui hne na in soifia dan tur te ngai tua ro chung chuan anin lampan chuan akal chhun zom le ta chela anin chunga a han lu vele chuan anu pui chuan phur ema lo kwa chungin lim takin alo che chel chul maya puzawa chuan anu pui mel chu a han en chuan adang hle ni ti chu a she the ngala thil zia te a han zo chuan anu pui chuan anina thil thleng zong te chu lungai takin alo hril chiama an huan thlai te lo a batuma an lo troi chiat vek thu te e tur dang anei to lo wanga ril cham taka alo thin thu te alo hril ta ma che an pahni e turata na butle ma chong alo la da thu te chu alo choi tel boka a pasal hena chuan lo engzat nge alo hon te a han zo zui le ngal boka chutia anu puin zo na a han zo vele chuan puzawa mel chu alo lungai ema ma che engma jep thei ani chi lawa chu wangin anu pui hne chuan lo chu thahnem tham tak mai chu kalo hon ve nge yalum ma che
mi tui mon hne na karon petani tiin lungai takin asoita a anupui chuan shilhai mel takalo en chungin tu hne na nge pe ka tiin alo zot ngal wata puzawa chuan anupui hne na chuan kalkonga athil ton tele athil ti tak zong zong te chu ashilve ta veka min ngai dam sham ro du tak khatia pili I lungai taka chaplai ka han mu khan kalau kal chan mai theibik lawa chuwang chuan kapui charon hon chun zong zong te chu awa in kapetama yani ti in asoita a pizawi chuan ole apui love thil thatak iti zo kani chu zanin ata na e tur chu bu hop chum tur tle ma chong kalola dalum naktu kami tur chu kan langai twa choble mai don nia ti pain chaukalama chuan annu patana e tur te siam turin alu chui tangala in lama chuan poisa emo e tur engma anei to lolaya apasalin ahlo chua zung zung te midang hne na apevek ani ti hanshema se pizawi mela chuan lungoi lo mel motur a chuang reng reng lawani chumitaya chuan anei tur ne chun liao liao butlem te chu pizawi chuan bu hopa chuan a han chum ta a annupa chuan an ei dun ta a puzawa chuan anupui bu hop elai chu a han en chuan a mel a en mai po chuan aruk takin alungai hle ni ti chu a shitheya ma che pizawi chuan a pasal hmuwa chuan limhmel putlui sham tumin alolanui lui ve sham shama ma che in thup tum hle ma che alungai ru hle ni ti a hriata wang chuan puzawa chuan anupui chu a khonga in aril ru chu a hri hle ni chumizana chuan pizawi tui taka amuthil to hnuwa po chuan puzawa ero chu alamuhil ve thei reng reng lawa anupui meldang be mai a han en chuan alai natin hri ati ema e tur tha a engai mi alawani ti a mel chang chuan a hria thei reng maya chuwang chuan anupui chu alai natin atan e tur engemotal ngai twa sak adu ema chutia ai ngai twa vela chuan arirua chuan puyanga huan chu lo langin alu thum chi tam tak mai an huana aum te chu amitla chuan arun lang ta a lema zung kavala mai do nim ni o ma chi an hria lawa kala ni chuan ruk ru kani don si ma chi kanupui ril cham mel ka hmu hian hriom ka ti mani engtin nge mo ka hanti ta kang o klem te kavalanga ti chuan ka thei ve le ka ru det le nge yang ti in angai tu a ti chuan amutna tang chuan tho chuakin puyanga huana ari hlum chi te laktum chuan anina tang chuan akal chuak ve tangot mai ani chumizana chuan puzawa kaltumna huane tu piyangi chuan afapa mi panau pangte tawo chu an huan veng tur chuan alo shila tawo chu an huana chuan thuin ama chawa umawang chuan akhua harin aning ril ruto hle maya ma che anu in titura ashilawang chuan anu thu oi chu atum ve hle thunga ma che khuwa te alo vota ke mawang chuan an huan pia intereu te maya chuan wa omri atum ta a chu ina chuan lutin khon war tereu te mai bula chuan achuta a reivak lawa chuan mi tu emo chungmol mol thum hi asheta a tunge mo ni tia ava en chuan an zirtir tu hlui puzawa ni ti asheta a so chu kan zirtir tu hlui puzawa ni chu engwanga hilai hmuna te zanlaya te lokal nge mo ni don le tin makti takin alo en ringa puzawa chu apia dewa chuan chingchi in alo chongchai mol mol maya piyangi huana alu hlum chi tlema chung kalakhi thil sual tak ani ngem kan nupa a nirei lo te chungtal e tur kan nei ve theinan kamamu em mai bok si engtin nge ka ti ta kang
มาจีกะลานีปุยินกะเทเวเลกะรูเลเลเงเงดูนาจูทิลสวาตากอันนิเทยงเงมคงอายินมินหันเชียตีร์เตตีอินอาเลาจงใจฮีอาเลานีอาหันเอ็นไม่ปวดจวนอาลุงอายินอามังอังเลนีตีอาเมลจังจวนอาเชียเทเร่งมายาตาวจวนมากติเอมาติจวนจูปะคงไอทลากตักไม่ปุจาวจูจันพุยเงยอดูตาอาโอจูหันติดังลามินปุจาวตีอินอาฟาเบตาอาจุดยังจันเจโตตักมายาจวนจุไลมุนาจวนมิชิงตูมาอันโอมาอาจินลาววังอินปุจาวจวนปัทยานโอนิเงยินอาจิงาปัทยานิยมตีอินอาลาวโจตาตาวจูลาวจงชวกเลยินเฮหัวนาอาลุลุมจีเลมาจงอิลักจูทิลจวลานินาตูเร่งเกจวนกะเชลาเวมิงิลเนตักไม่อินีอาจูวังจวนเฮอาลุลุมจีฮีนังปูอินอิพูเวบกะลุมตีอินอาสุยตาอาปุจาวจวนมาจีทิลรูกันนิดอนลาเวมนีตีอินอาลาวโจดเลอาตาวจวนเตนางโอรูเลียดเลเตอิตุมเลงาลจูวังจวนอินเทียมเราเร่งจูฮวนชูงามีจูอิมโมจาจูวาลาไมโรตีอินอาหันซอยเลตาปุจาวจวนปัทยานินอาจงใจนาอารุนช่างอ่างายินลิมมินอาลุลุมจีอมนาฮวนลำจูอาปันตาตาวโปจวนปุจาวจวนจันปุยอลังไอเตอาจินาวางินอารูกินอาลาวซุยเวเลงาลามุนปากตาจวนลาวบีรูอินปุจาวันอาลุลุมจีเตอาปจวกลายจูอาลาวคลีร์เวเจงานีมาจีปุจาวจวนจุงอาลุลุมจีตัมตะการาจวนเองจุงเอชาอาเชียชันลาววางินอาโปเปียงไม่จูอาชาลาวเดียวเจลมายาจูวังจวนปุจาวจวนอาจันปุยนาอามาโมเลนีติตาโอจวนเราเชติอามินอาโอจูอาหันติดังลำมาจเลเตอาปุจาวชาตูจวนฮวนมูลมาอาลุลุมจีจูอาตักชาอังตีอินอาชิเลตาปุจาวจวนตาโอทุจอยจูโจมินฮวนมูลมาเมจูอาฟาปตาตาโออันอาชิลังเงจวนจุไลมุนามีเตจูอาลาวตักชายินอาลาวเลียนลุมมายาปุจาวจวนตาวจูปัทยานิเงยาอังยวังจวนชิงชีอินปัทยาเนนาจวนอาทิลเปกติเลอาจารย์ปุยนเตวังจวนลมทูอาสุยเลตาติจวนจุมินหัวจวนอาลุลุมจีเตเกงจงจวนลิมตะกินอินลำปานินอาหงตานีปุจาวจันปุยเทียเอามาวังจวนตาวโปจูอาลาวลิมรูเวเลมายาปุจาวาอันินลามาอาหงนัวจวนอันนี้โปจูอินลำปานินอาหงชุนจมเวตังาลาจุมิตุกาจวนตาวจวนอนุเนนาจวนอามาจานาทิลเฮงจงเลปุจาวาอาจันปุยดานเตจูอาชิลตาปียังอินจูทูจูอาลาวเชียจวนมักอตีอินปุจาวจูอาคงไอตะเลมายาปุจาวตินูปาจูนูปังกิลเนตักไม่อันยาวางินอันคัวจวนมีไงนัดอันโลเลเรงนีติจวนปียังอิจวนอาฟาปาตาวเนนาจวนปุจาวจวนฮาร์สัตนานสตากตุกอันเงยังวินาอันนาจวนกันวักลดูเนียตูตัมตะกันเกนสักโดนเนียตีอินอาฟาปาตาวเนนาจวนอาสุยาติจวนปุจาวตีอันเกนสักตูจวนอาลุลุมจีไม่บากาจวนตูดังจิตัมตักตีอาหันบัวใจงาจุงติจวนอันนูฟาจวนจุงตูตีเกงจุงจวนปุจาวตีอินลำปันจวนอันกัลดูนตานีปุจาวตีอินบุลอันฟัดเฮนจวนปุจาวตีนูปาจวนโจอันเอลาฮิลาวนีอินอันนูปาอันตีทมจูอันชิตาปุจาวจวนอันปุยเนนาจวนดูตักกันเอตูเตจูอาตุยลมเลไม่ตีนอาหันโซยาปิจาวิปจวนนี่ดูตัก
atui tak zetani tiin alo chang ve boka tawo chuan anu hena chuan kanu puzawati hian eitur tamtak anne ni chi chuan engwanga kana luthum chi kha runge moni don le tiin a han zota piangi chuan kashabik lo le ma che ti te engthil chiange anei chu iwa enti ang ti pa in an tukver omna lam chu apan tangala tukvera changa an han bi thlak chuan puzawati nupa chuan engthil tui ma hi an lo e reng lawa an nupa chuan ama zana puzawan piangi huana alu thlum chi alak chau kha an lo e tu na ni puzawati nupa chuan alu thlum chi chau chu e tur nei ma che an nupa chuan chu thil tui tak anga ngain lim tak le lungoi takin an e dun hi alo ni a chu an han mu hnuwa phe chuan puzawati nupa ril ru thatak mai chuan piangi ril ru chu a hne zual ta hle mai ani ti chuan tawo nen chuan puzawati kongkabula chuan dingin puzawa chu an han auta a piangi o an han hriat vele chuan puzawati nupa chu an hlau thongin an lo lungai ngal em maya piangi chuan ama zana an alu thlum chi an ruk thu chu alo hre chuak ta ani an lo ring ngala an nupa chuan engtin nge kan lo soita kang tiin an hanin ron duna piangi hena chuan an thil an ruka wanga ngai dam lo dila an thei vele ru le vat an tum thu te lo soi mai chu tha a an hria thu te an soya ti chuan she tak chung chuan kongkalam chu panin kongka chu an va hon sak ta ni puzawati nupa in piangi te nu fa mel an han mu chuan an zam ngal em ringot maya piangi na alu thlum chi le e tur dang te an ken sak chung chang te han soi a han tum vele chuan puzawa chuan a thu soi tur te a hriat lo wang chuan a chung lai chu lo pot chatin ama zana an alu thlum chi alak thu le a thei vele a ru le ngal va tur thu te chu a lo soi ngal zunga piangi chuan puzawa hena chuan chu kalo hre sa vek tu lom puzaw chu wang chuan ka hena hian ngai dam min dil a chu love chuan heng e tu te hi in tan kan run ken sak chewania ti pa in basket a e tur tam tak mai chu puzaw hena chuan a han peta a ama zana a fapa tawan an huan chu alo ven thu le huana akal lai te thileng kim alo mu vek thu te ama lo be tu chu ani thu te chu awai chuan a han soi ta veka chu thu chu a han hria chuan puzawa chuan makati in azak ril ru hle maya piangi hena chuan lum thu a hil mol boka piangi chuan a thil ti wang chuan in thiam lo tura hilin chung a thil pek te chu an ngil nei em awanga luman an tun let anga ngai mai turin alo hil boka chuti lai chuan ama apuzawan a hlo zung alo pek tu pili te nu fa kha anin chunga chuan an ron lut ve a pili chuan puzawan hena chuan lom thu a ron soita a ama a ka pasal hlo min lo hon saka wang khan tuna chuan kan nu fa in e tur kan nei mai ba ka chena tur in te kan nei le phata ni hi ichunga hian kalom ta ka zetani ti in lom thu aron soi non le tamol mola chutia a han soi zo ruwa chuan kongka bula chuan a pasal chu lo ding ve in eng hlo chung chang nge moi soi le ti in aron zo ta a puli o an han hriat vele chuan an vai chuan kongkalam chu anen ngal thapa puli chuan an pui hena chuan tuna khan eng hlo chung chang nge soi ka hlo te chu tuna keman kalo hon ve chawalu ti in angai na shilo le makti takin a han zor le ta a puli chu alo ho thleng ve chia chu lo ni in an pui le a fanu te puzawa in chunga an lut lai chu muin
makati mawangin alo zui ve ngal hi alo ni a anu puin puzaw ne na allo ahon sakawanga lom thua suilai ahan ria chuan makati in angai na alo shelo hle ni chuta chuan puzawa chuan ama apili chunga athil ti te chu alo soi chuak ve ta a anu pui fanauti din mun khir takan din laya puzawa na alo chanpuye ni ti ahan ria chuan alom ema chuwang chuan ani po chuan rulet vele nge adua a hlo zong te chu puzawa kota chuan a hlan vele ta thung ani ti chuan an zawai chuan an hlim tlang ta hle maya puzawa chuan a mani maya athil ti zong te le a chunga lo thleng let vele zong te chu a han ngai tua chuan a hlim ema midang te chunga ngil nei na lantira athil phal awang chuan chanpui angai huna din mun har sataka adin lain achunga chuan mal sumna alo thleng let vele ni ti chu a hre thiam ta a an nupa chuan eitur chungchanga chuan an lungai angai ta bik lova an hlim ta hle ni ole tuna thon thu kan ngai thlak ta ka chang khan keini po in zirtur poimo tak mai kan nei le ta a midang te kan chanpuya mi te chunga ngil nei na le thatna kan lantir hian pathian du zong tak mai ani wangin kan mamo huna kan chunga chanpuina alo thleng vele thin ani mishing te hi kan tin hun ngai renga kan ding lova thil hi akal kwala voina mi ri thei tak te po hi nakina chuan kan chunga leng mi hausa jok te po anlani vele theya chuwang chuan tu mai hi in husit lavila pathian in min mangai angin in mangai tonila lim tak le in mangai tlang taka chen dial kan tum zel thin don nia tuna chuan pathian thu ilongai thlang u thu fing te bung som pakhat na chang somni palina le somni pangana thu hi kan chiarange semdar chu punle zwalna ani a mamo to ka liam kompui chu tlak ran na ni mithil phal nun na chu ti thawin a uma tui le thin tu chuan mani po a in le ani